bangai na chuan angai tam le thei ziak tu fela ruat fela damdo in kilsir khum pakhata chuan damlo na tak mi pakhat hi amubama a khumbula thuthleng se ya chuan a chung te ni awm tak mi pakhat hian a thut chil ran mai boka chu damlo chu mu mai po in a thalo ti a hriat hle a rei adam zo po in arin om lo ani he damlo khongai thlak tak mai hi a hming chu vanram chhana ani a chung ko om theile khosak nuam tak mai ni thin an ni a tlei rol chu a hlim phata po tlei rol hmel tha tia soi ve hat atling ani atira tak chuan chung ko om thei tak an ni bik lem lawa tong moi lo ni lo se chung ko na ran ve tak mai an ni ma se mak tak mai in thok le khata an ron khosa thei thut maya chutia thok le khata an ron hausa thut mai chu mi te pon mak an ti in an soi du hle a voi le khata an ron len thut dan chuan soi sep sep ati tam hle ani in thatak mai sa in li thei chang kang tak nen thom hnoman to tak chuak tharapiang mai nei thein an khosa a an nei nung thin hle ani ma se tuna adin hun han en ero hi chuan chu tiang ang mi chu an ni nga yang ti rin ngei na reng reng hi a om lo tuna a khumbula thu ama ompui tu po hi homa om ve te zinga pakhat ani a thisena inzomna an nei lo damlo chu chung te ngei sak tu le ompui tu tur tak nial po nei lo ani awangin ani hian a ompui ringot mai ani dampui chuan thu thlenga thu in phone chu atuai niap niapa en du bik riau anei po ani hran lo a ol chuan a phone chu a en vel mai mai ani ber chutia dampuin a phone a en mai mai lai chuan friend request pakhat adong tanol mai le friend request ron thon tu chu ama ang rual vel tlei rol chelo tak mai ani dampui chuan ngei sak zui lem loin a phone a chuan thil dang a en san zui deya ma se chhun kho har lai le re lai tak maya request ron thon tu chu aril ru a om deuh tlat mai request ron thon tu chu hriat chian deuh tumin awal chu dampui chuan han en vela thalak chi sang sang atam hle a caption a thutlar ni khat thuro pui lem lo a om deuh thlo a IFB minga chuan RC a ti in a inda a chu lo chu hriat chian bel na tur a om hran lo dampui chuan accept lovin thil dang a han en san le a ma se request ron thon tu chu mail tha ati riawa a han en non le a chuta a request chu a accept ta ani minute som ni vela liam hnu chuan request ron thon tu chuan min lo accept a kalome ti hi dampui chu a ron thona dampui chuan a chang let lem lo thil dang a en san le daya zandar som vela chuan request ron thon tu bok chuan mu ve to em ti hi a ron thon le a dampui chuan thatakin kamuvel mai mai ti in a chang ve le maya message ron thon tu chuan tui dewin mu la o a ron ti le a dampui chuan ole ati tha ve le maya atu ka chuan request ron thon tu chuan dampui chu message toi te te hi voi thum a ron thona dampui po chuan a rul tok hian thatakin alo chang let ve zela chutarang chuan dampui chu ni tinin request thon tu chuan message sei lem lo hi a ron thon ta ji a tong kam moi lo le nal lo a mang ngai lawa chu wang chuan dampui poin alo chang let ve zela anin text jing tel tela dampui chuan chu pa chu a vei ruta tial tial mai aron text le hun te chu anga khlel tariau mai ani voi khat chu anin text jing tak te hnu chuan chu pa chuan dampui chu a om na veng te ron sil masa in dampui chu khoi venga om nge ani te aron zot ve a dampuin thataka a hril hnu chuan aron text tu chuan nui hak khak chung hian single nge gal lo ti in dampui chu an zota dampui chuan zak deuh hlek le zep lem lo hian a single tho a han hrila aron betu chuan lanui hak khak chung chuan ani po a single ve thau thu aron hrila chu mi zo chuan rem iti chuan I number mi lo be thayangem aron ti le a dampui chu angoi deuh renga ma se aron betu chu dampui chuan a vei ru deuh tlat a phone number chu a peta ani aron betu chuan lom thu te dampui chu a hrila chu mi tum chuan rei ang reng tak anin bia a anin po pha in anin nel pha ta so thle mai text ringot lawa hetia call pa ngai le video call te a anin komfo ta ka chuan anin nel chho ta hle a dampui chu RC a chuan in hmu puya te aron som ta hiala dampui chuan a han ngei tu awangwanga a to pa chuan a o ta a
an in hmu na tur hmun te soin in rin ni a in hmu turin an in tiam dun ta ani in hmu hun tur an tiam ni chu a rawn thlenga arsian alo nghah na tura a sawi hmun dampuin a thlen chuan a bike nalh zet nen arsia chuan dampui chu alo nghak reng tawh a taka an han in hmu chu phone ah ringot aiin a takah chuan hmel tha an in ti dun hle ani dampui a hmu rual chuan arsia chuan dampui chu alo nuih var vara inalh kher mai alo ti a tiro kal ngal mai la ti in arsia chuan dampui chu a han melh zawa bike hnungah chuan dampui chu a thu ngala an tlan zui ta a arsia chazia le omdan chu over si lo hian boruak angam sar maya dampui chuan arsia bula om chu nuam ati ru hle ani thu eng emo soin an ti ti a an hlim dun phian mai reil tuk lo an tlan hnu chuan len dun na tura an ruat chu an thleng ta a an len na chu phul cham mual oi tlan nuam tak mai hi ani a midang lo leng ve te pawh an om deuh neuh neuha ma se tuma in ngei sak le in dip dal an om lo mani rik in an ritlang hloma arsia le dampui pawh thutna rem chang tak mai ah hian an thu duna ti mel pa in tur le ei tur an pai te chu an ei duna dampui hnenah chuan arsia chuan fbi a hmuh thu te chu a han hrila a hmuh rual la hmel tha a ti thu te chu a han hrila dampui chu a zak ro ang reng hle mai rc chuan za thei lo chua request a thon ve top thu te a number a dil ringot thu te soin dampui hnenah chuan zak thei lo min ti em lo mo a han ti a dampui chuan nui chungin ti lo e a ti a zak deuh ti hriat takin dampui chu a nui se a arsia chuan zak thei lo min tianga min biak zui du lo ka hlau lutuka ma se ka vei em chea ka ron dil ve top mai che ani kha a han ti a ma se ka bei sei ngam lo deuin min lo pe ve phal hlawa ka lom khop mai an ti le a dampui chu a han nui sak ringota arsia chuan dampui chu fbi a ataka hmel tha ati jok thu te chu a han hrila dampui chu a za dewa wangin a tong tha ve ngam vak lawa a chan chu dampui chuan ngai zong tu te nei ve neu ma se arsia anga mi padang om falpui ala nei ngai lawa a lain a zak deuh tlat ani a rul tok bak lo chuan arsia chu a changin a tong tha ve ngam meu lo emo soin an ti a an tuipui le ngei nat zong te soin an subject tui zong te an in hrila a chang le fiam thu thoin an nui dun hak haka rei thokhat tak an om dun hnu chuan hawzai an rel ta a arsia chuan dampui chu an in thleng thla se poi ati le ti lo an zota dampui chuan poi ati lo thu arsia chu a hrila hlim tak maiin an in phur haw dun le ta ani dampui te in bul an thlen chuan arsia chuan voin chu nuam ka ti tak zet ani naktu ka po aya nuam zo ka kan leng leng chu ti in dampui chu a han mit mel rala dampui po chuan nui sak pa in ole chanuin khom ban ve le ni se alo ti ve a atuk sunday chuan dampui le arsia chu an leng chuak dun le a an in nelin an in ngei na to boka an hlim dun hle mun nuam zet maya an thu duna ama angin za tri tret aung to lo boka arsia chuan dampui bianga chuan akut pahni in adoma dampui chu a han fopa dampui po in alo chang let ve boka arsia chuan mangai na omzia hi ka hrethiam ve tan chi ani I thlak ka hmu rual khan izuna ka wai het ngal bur ani a han ti sapa dampui chu anui saka dampui point arsia chu alo nui let ve se ya arsian dampui chu mel tha ati thu a hril te chuan dampui pon arsia chu chelo ati thu te a hril let ve a du tho tak main anin fop le vonga dampui chuan arsia chu a hre chiangin a kianga a om tam deuh dewa adu in a hmangai tol tamai arsia bula om chu nuam ati in angai na hle a phone ate in bia in video call ten in bereng ma se ataka arsia a hmu lo rei deuh chuan arsia chu dampui chuan angai man em zel mai ani rc chuan a kher thiamin a birthday ya te chuan thil thatak mai a presena dampui chu alomin a hlim kher mai
ma se heti lai hian dampui thian nu kim kimi chuan dampui chu hlo thon pui ruk na deuh anei ru tlata dampui le kim kimi chu thian in ko ngai le thuruk engkim in hril ton an ni a arsian then le rual anga chu thusan a hmaya pa thian anga lutuk le arsia thian then khat te chu miduk dak vak lo nia an lana wangin kim kimi chuan a thian nu dampui chu fim khur hle turin a cha thina arsia le a thian te chuan hun fian rial deuh le thian te in free dewa te party te naw deuh huai hot te an ching hle a chunga chuan arsia chuan dampui chu a hruai ve zau zau thina arsia po in chu tiang ni khua chuan zu han lem ve te po a chinga ma se dampui ria ta ero rui khopin a om ngai lem lo chu tiang zong zong chu kim kimi le dampui chuan an hreveka chu wangin kim kimi chuan dampui chu a hlo thon puya fim khur hle turin ati thin ani dampui le rc chu kumhni pum hlum don lai an lo in kop ve ta reng mai anin ngei natna le anin hmangai na chu azual tol tol mai ni hian a hriata chu ti rual ero in dampui chuan anin kop chho tir lai a in rc nung chang le khosak phung chu danglam ta deuh thlata hriatna anaya zu in te chu a ching shot ta viau ti a hria a ma se dampui hmuah ero rc chu han soi sel tur em khop chuan a om ngai chuang lawa ma se voi khatero dampui chuan rc chu zuin a chin viau tak thu a hriat thu a hrila rui thei thil ti ching chu a du lo thu le ani po chuan a sim lo chuan hmangai hle ma se anit kop zui reng a rem lo thu a hrila rc chuan dampui chu ngei dam dilin sim atum thu a hrila tum khat chu rc le a thian te chuan picnic an rota dampui chu an picnic na kal turin rc chuan a sawma ma se chu tiang chu dampui nuam ti ve chi zawng ani lo wangin dampui chuan rc chu a hniala a hma atang po in chu tiang ang chu nuam ati zawng ani ve lo wangin ama hnial a hre awanga zui ve chauh ani thin thu rc chu a hrila tun tuma hi chuan tel ve a du lo thu te po rc chu a hril tlang rot ani ma se rc chuan tun tum chau chu tel ve sang turin ngen takte hian dampui chu angena tun tum bak chu ani po in chu tiang ang vel chu ti atum to lo thu te soin dampui chu kal ve sang turin ati tlata akal lo ani chuan rc chuan dampui chu a hmangai angin dampui chuan a hmangai ve lo nia angai thu te a soya chu ti taka rc an angen lui sia chuan dampui chuan rc chu a hmangai si a ti lung oi lo a hlau si chuan a o ve le tange nge a chu minia an picnic chu an thahnem ang renga dampui chuan nel le hmel hriat ve vak po anei lo rc thian meichhia le mipa an rual pui deuh vek mai an ni a an thawm la chu a tha in an hot lang hlom ngang mai zairing tak taka play in a kop te te hian an lam suau suau mai a arukin dampui chuan hreom ati kher mai ami zia nen a in mil ve mol lo ani ma se rc chu abula chuan a om deuh chawta a thian ten zu anin po chuan rc chuan dampui hriata chuan a in ve du lo ani a thian te khosajia chu dampui chuan angaina in adu vak lo ti rc chuan a hria a chu wangin room pakhat fian rial deuh hleka chuan dampui nen chuan anom fal deuh tlata ma se tombo bik reng ringot chu thian te mit mai ven ana ve tho si a rc chuan dampui hna chuan tombo bik reng chu adik lo tlat ti hian lo om lok la karon let le thuayang minute nga bak ani lawang kan ombo bik reng chuan thian te po an za oma hon lam te po ka zu rotange lo om lok ro o ati a dampui po chuan o le reisu o ho mai po ke chu ka du to alo ti a rc chuan dampui chu a han fop zawa karei lawang ati a thian te ho om na lama chuan akal ta nga la ma se minute somhni vel a rik to hnu po chuan rc chu aron la let le ta reng reng lo mai dampui po chuan ron let har ati ru hle maya a han phone thina rc chuan phone la ala thei der mai si lo dampui om chu anuam to lo kher mai ma se minute somhni panga hnu vela chuan rc chu aron let ve le ta hlol mai in thiam lo hmel ti hriat tak mai hian dampui kianga chuan karayem duain karon let le hma thei lawa son le mai an phal mai bik si lawa ka duaya rei ka om pha lom mole a han ti zung zunga
arsia ron let le chu dampui chuan adang lam sawt hle ti a hei lo tok mai zu po ni chin ai khana rui to hle ti a hria a alung oi lo ru hle ani ma se engma a soi lang du lem lo karin ai chuan ron I ron let le har ma se a om ve tho alom ti in arsia chu a chang ringota chuti lai chuan dampui chu arsia chuan aron thut nei zual sawa akut pakhat chuan dampui kut le lam chu avon saka akut le lam chuan dampui dara chuan a han ku a arsia chuan kei chu minute khatlek ibula ka om lo chung po rei ka ti asin ibula aya thlak hl ka nei lo kabula rengla ka du ani ka hmangai ngoi ngoi che itel lo chuan ka thei lo ani a han ti a dampui kut le lam khal sak nau nau chungin akut le lama akwana lam chuan dampui kor om chu a han zena dampui chuan arsia kut chu alo man chota ma se arsia chuan ezen lui zela dampui po atang zui bik lo du thole in thlel tak main anin fok mol mola dampui chu arsia chuan akwai on riai riaya dampui chu atang deuh tatlat mai ma se arsia chuan akwa hne em awang le tun tum chu ihriat thiam hram angai ani itel lo chuan ka thei lo ka hmangai che nang po in min hmangai ani chuan tun tum chu ihriat thiam angai ani ati a dampui chu a hrom war zual so sawa dampui po chu tianga a hmangai berin a han ti chuan atang lui thei bik lo an che sual dun ta ani chuta tanga thakhat navel ora chuan dampui chu a om dan adang lam tatlat mai thei thur a chakin a rop thei hle maya a chang le aluak aron chuaka a uak le tur mai thina thlatina a thi nei huna po chuan a thi chu a hul tatlat mai ama chuan a om dan chu a hre thiam lo ang reng hle a ma se anu kianga a om dan a han sei chuan anu chuan an fanu om dan chu a hre thiam ngal vek mai thataka ti puin thil om zia zong zong engma zep lowa soi vek turin atita a dampui chuan anu bula chuan arsia nena anom dan zong zong chu a hril fai ta veka ta chuan thil om zia an thiam ta dampui chu alo rai reng mai dampui chung te chu an buai hle maya dampui chuan class 12 final exam zo chia an zakin hreom an ti kher mai no te chu ti tlak mai tur nge ni anga pai tlang tir jok mai tur ti te an ngei tua aru ka no te ti tlak tir mai chu tha jok te in an ria ma se dampui le apa chuan no te ti tlak chu an du tat lo mai ani tur ang ani to a chu wangin mual pho po huamin no te chu pai tlang mai tha an ti ta ani dampui nu le pa te chuan an fanu le arsia chanchin chu arsia chung te po an hriat tir ngal thuaya ti chuan dampui chung te le arsia chung te chuan an fa te chungchang chu an soi ho ta ani an fa te pahni chungchang an soi ho fe nu chuan tiang hian an thurel chu an ti top ta a an fa te pahni chu class 12 final exam zo chau an ni a an exam result te ron chuak se an fa te chungchang thu chu atla chopa rel ho le ni se an ti ta ani in nei mai seila tinaril rute an pu a chu wangin arsia chung te chuan son man pek po ngai an ti lo ani class 12 result aron chua chuan dampui chu a pass tha hle maya nawa pai ti po tun an hrelo arsia ero class 12 chu pass ve ma se a pass na a thalem lo an fa te result dampui chung te le arsia chung ten an hriat chuan an lom khop maya class 12 an lo pass ve tak ve a chuan arsia chung te le dampui chung te chuan an fa te chungchang chu an han soi ho le a ro rel dan thiam har an titlang ngei mai naute lo nei po ni ta sela an la no pang dun si a in nei mai ta se nakina an hmalam hun an thlirin tho mu mal nei lowa chung ko handin ri ngot chu an hmalam hun atan apui theidonin an hrebok si in nei mai se nge tha anga an la no pang dun si a lekha zir chun jom le ri phot se ni ang ti te chu an han soi ho nak naka an ril ru abuain thupo cha mai dan tur po hria thiam har sa an ti hle ani chutianga an fa ta pahni chungchanga ril ru buai le thupo cha dan tur po hre mai lawa an chung te pahni an buai em lai chuan zan khat chu arsia le dampui chu an ron in hruai ho ta thut mai le
an chung te chu an buain an mang ang kher mai RCA chung te le dampui chung te chu an ro an han rel tlang le ngal chuk chuka chu tianga an fa te pahnih an ron in hruai hon tak ngot mai si a chuan an mual pho ta sa boka in nei lo lo mai se tha an ti ta ani RCA te ina kar khat zet a om hnu chuan dampui chu an in lama a chung te chuan an hruai hole tari phota chu ta tanga rei lo te a RCA le dampui te chu an in nei thata ani ti chuan dampui le RCA te chu kumno pangte chuan an in nei ta a an in nei atanga rei lo te a fanu du om tak mai na han nei zui le nga la an hlim ngei mai ma se dampui te chung kolamin an hriat lo pui tak mai chu RCA te chung ko chanchin atira tanga an lo bel chiang masalo chu ani soito angin RCA te chung ko hi chung ko khosa thai le om thei an ni ngai lem lawa kumhni khat kalta atang mai khan achan le wang hriat si lawin an ron ho sa phut mai ani a chu dampui le achung te hian an hrelo ani ama atang po in an chung ko khosak din mun thlirin RCA farnu te pahnih chu an khosak dan le nungchang in chei du dan thlenga mi te soikai le nuizat ruk an nisa a hetia thok le khata achan hriat tur om si lawa an ron om thei tak thut nu phei hi chuan tun lai tong tak mai in an chen hle ani mani pualin lir thei an nei ve a sum le pai man tur an nei boka theu leu le nuam tol chu an nun phung pa ngai ani ta ber mai an in chu an tan chuan hotel pakhat ang chau ani taringot mai ani heti lai hian an chung ko pa ber puro tluang ala abang bik der lo ama alo la thalai ang reng si a motor man tau chi nen sum le pa ya abuai si lo an nu han ler san zau te a ching hle mai tun ma atanga in chi lampang no ti ve alo lin na sabok nen zu tha chi le man tau nen nu la tuai tak tak ko poruk a ching hle mai an nu nen po bo ruak tha an nei man meu lo chu tiang chu an ni awangin an chung kwa chu ma ni lum hian an lum ani deuh top maya then om khoveng le an ma ni hre chiang tu te po in an chung ko khosak vel dan chu arukin an soi du hle ani tu khat chu puro tluang ate chuan thu thin thong tak mai hi an donga an fanu no pangjok rem kimi chu a thian te ina a zan riak alo mu hlum ringot mai alo ni ani na dik taka chuan damdoi overdose ani hetiang hi RCA te chung ko om dan alo ni a RCA tlei rol nung chang thave pa ngai tak mai thin po azia aron danglam chho ve hret theta zuin zo te ron jing chawin rui hlo chi sang ti chin te aron jing ve tan ta thian chi sang a kopin bike man to tak nen han theu leu vel te chu a ching in nuam ati chho ta hle a ama la te rol mel thatak alo ni boka me chelama po atlana ang reng hle a dampui ne na anin kop ma le anin kop lai reng po in ngei zong anei renga RCA chu a in thup thiam pia lama dampui chu tlei rol le lem lo nung chang tha ngei zong nei ngai lo le tun la ya arwal pui tam tak te anga huaw le theu leu vel ti chi ani ve lo awang chuan engma a hre thiam lova chung wang te po chu ani ang RCA om dana chuan ngei that lo na le handin helna tur chu a mu thiam lo mai ani a hmu thei china chuan RCA om dan chu han soi sel na tur em a om san lawa ma se kim kimi dampui thian nu ero in RCA chu a thian kom thin te ho a mei apa tamzok te atang chuan ngei that lo na ruk tak mai anei thunga a thian nu chu RCA laka film khur turin a cha ngun hle ani ma se tlei rol nung chang tha le tun lai thalai tam tak te anga theu leu ve mai ngai lo tun lai a thalai pui te nun dan tam tak zuk hre ve lem lo dampui chuan thil zeizia aman thiam lowa RCA adu lutuk na awang chuan film khur dan tur le inven dan chin alo thiam ta lo ani no pangte a RCA le dampui te an han in nei chu anin nei atanga reilo te a fanu du om tak mai an nei le ngala an hlimin an lo ngei mai RCA po ina atap tom chota anu pui le a fanu te nen chuan anin om chota pon lama po thian komin aleng chuak tangai lo anu pui le a fanu chu aduatin angai sak em maya an hlimin an tlei ve hle mai ani ama ero chu tle min hun akal dewa no pangte a in nei an nei ba ka RCA chu
theo leo le rui hlo chi sang sang ti te alo chin thina wang chuan tlangwal ala kham lo deuh ani ber mai dampui nen anin nei hma a anun danang chuan a khosa chhotan le ta zau zawa thian te nen in kom khoma theo leo te chu a ching tan le ta riau mai dampui chuan a zelin a han khak ve bok thina ma se rc a chuan a om dan chu a sim thei meu lo a zual ta tol jok mai ani rc nung chang le khosa zia dang lam chho so ta lutuk chu dampui chuan hre om ati in aril ru a ha hle a rc chu ina a om tlemin a leng chuak deuh reng maya zan rai tak taka te ron hongin anupui le a fanu chu angai sakin angai tua mang ta hau lo mai achang chuan zana ron homi a lo te anaya ina hun lai anei ta meu lo ani ber ina a oma zan aria ve chang po in sitting room thu thlenga amusang ta ya zan rei tak thlengin phone a khoya rei tak tak tu te ne nemo anin bia a dampui nen chuan nupa a inkom hlim hun le nupa zan mudun mu malpo an nei ngai mang ta lo ani a phone te chu rc chuan a lok tata a bul hnai a lo chuan a phone chu ada mai ngai lo mi nen anin biak laia dampui a om ve ani chuan hladeu hleka te akal sona rei tak tak phone a chuan mi a bereng thina an nupa ero anin betlem ta khop mai rc chu nikhat chu len chhuwa atuma a chhuwa ma chuan an in bual fai masa a bathroom a in bual lai chuan sitting room thu thleng se a chuan a phone a kalsan pal hlau maya a in bual laklo lai chuan a phone chu a ron ri a phone ri chu rc chuan a hrelo dampui chuan rin hnel na a neina a rei to a rc phone chu a han la a ron call tu chu number ringot ani dampui chuan hello a han ti a ron chang let mai lo chuan a ron call tu chu angoi ta renga dampui chuan hello tunge o a han ti le a meche pakhat hian ba deuh nak thian rc a biak lok ka du a om lo em ni a ron ti deuh nia ni a dampui chuan ome a in bual lak lo a anupui ka ni a i biak du chan chu min thil mai ro a han ti deuh ngata phone a ron betu chuan ba nak hian thil haute ania nakina ani mai ti in a phone chu ada daya dampui chuan rc om dan arin hlel na chu adik nge in aring ta a ngei zong anei chu aring het bur mai ani rc in bual zo bathroom atanga aron chuak chu dampui chuan tu in emoni ron biak che atuma alo tiram maka rc chuan a chang lok lo a hnu dewa chuan tunge engatan nge min ron biak adu a han ti a dampui chuan engatana bedu chenge ani ka hrelo meichhia ani inupui ka ni thu ka hril rualin phone na off ngal a han ti le deuh ngata rc chuan engma a soilo leng chuak tur chuan in siam zui miala chuta ka thu lovin min ron call tu te lo be ve ngot to suang che a han ti a dampui chu a thin a sasak mai rc len chua tuma a in siam mek po chu tuna ron phone tu nen khan in mu an tum ti a hre thiam hala aril ru ana in a thin rim kher mai rc chu leng chuak tur chuan a in siam zawa ngoi rengin in atang chuan a chuaka an nu chu engatan ma ati lo hmel hle mai dampui chu aril ru ana hle a an nu pa mai pi a amo na chung ko khosak phung hrim chu hreum ati in mak ati a chu tiang ang chung ko a han mo ta mai chu hrem hun ani rengot mai hian a hria ani a chung te kianga chuan engma a soi ngam si lo a thian nu kimi bula chuan an nu pachan chin le a har sat na te chu a hril ve thina kimi chuan thiam ang to ka lo hne min thuron te a lo pe thina a thian nu chu a khonga in a leina thle ani kimi chuan dampui hne na chuan an pa te chung ko khosak dan le a pasal om dana enin a pasal chu nei lui reng le do lui reng chi nia a hriat lo thu dampui chu a hrila an nu pa bo ruak mai pia amo na de chung ko nun phung chuan zia om lampan a in zual lam apan deuh zok don nia a hriat thu te a soya chu wang chuan rc chu then mai zok turin kimi chuan dampui chu aron hial ani dampui po chuan a thian nu thuron chu dik ati a ma se kum khat tong an la in nei chau ani a han in then le ri ngot mai chu mi te ngaya po aza thlakin thilmoi ni in a hre si lawa
a pasal laka chuan bei sei engmah nei to lo ma se mi te ngei dan tur adon awang chuan a pasal chu then lo chuan dampui chuan an do le ri ram ma se azual zapui veilen hlo an ti ang chau ani rc om dan chu ma a in aboro chhotol tola rc chuan tum khat phei chu mai chan nge ya dampui chu engatan ma ati to lo thu hrilin ngei zong dang anei thu a hrila chu wang chuan atan chuan ani dampui chu nok sak mai ani jok thu te an in lama ho mai se atan a that jok tur thu te a hril mia maya tin a thian kom na sa lutuk te huau alom lutuk le party ti vela war lutuk dampuin asoi selfo mai te chu dampui chu imol e mai tun lai omzia i hre lutuk ani ti in rc chuan an khum hrep maya dampui chu aril ru ana kher mai hreom ti chunga ado tok chung po a an fanu nen khoi na le leila ta nei ho lawa chutia a pasalin a han tong khum chu atuar zo tangang lawa a chung te kianga chuan an nu pa bo ruak le a pasal te chung ko sak dan phung zong chu zep lovin a hril ta vek mai ani a chung ten thil om zian han riat chuan an ril ru ana hle a atira an nau chuan ti dik lo po ni se an farnu tuar na sat zia te an ngei tua chuan an fanu chuan tuar chel an ti in an leina tle mai a pasal te chung ko chanchin an han riat chian hnuah lek phei chuan nei zui reng tla ka an ngai lawa in then mai se a tha an ti ani zan khat chu rc chuan abial nu chu aron hruai honga anu pui le anu le pa te hmu lai rengin aria pui ngat maya chu ero dampui chuan a chung te kianga chuan a sei du lem lo chu tianga dampuin a chung te kianga an nu pa bo ruak le a mauna te chung ko chanchin a han soita ka chuan a pasal po in thena a vo fo boka in then mai chu tha an ti ta ani ti chuan rc le dampui te chu an nin nei atanga kum khat ora an in then fela an han in then fel rual chuan rc chuan abial nu chu an ina a hruai ho zui ngal ani dampui chu no pangte a son pai no pangte a pasal nei no pangte a nu thloi alo ni ta der mai ama changchu anilo achung te po anril ru ana a anjaka a fanu no sen nen dampui din mun chu a chekher mai kim kimi chuan a thian nu chu alei nat tak mewa pasal anei fu lo chu poi ati hle ani kim kimi chuan a thian nu no pangte a han nu thloi ringot mai chu fanu no sen pom bok nen an ma ko hun tur adon puya angai tu ave hle a dampui chu an no panlai atang puwa nung chang tha le ka thiam thei tak ani a chu wang chuan class 12 thataka pass lim hlot pasal nei mai ani boka kim kimi chuan a thian nu dampui chu beidong lo tura fuin atlai ma a atuina le alo ni ve chak thin doctor lam chu zir thale thuai se adu pui thu a hrila dampui chuan a thian nu thuron chu a han ngei tu a ala no panga no sen pom ma ni se nakina a fanu nen an ma khwa tur a thlirin doctor lam zir le chu tha ati taruaya a chung te hne na a han soi po chuan dampui chung te chuan a hau takin a har sa hle don ti an hretlang veka ma se thei tok chua tangtlanga an fanu doctor zir le chu rem an ti puitlang ta ani dampui tan chuan a fanu no sen kum khat mi vel nutel la nelai a hmangai em mai han kal bo san chu a hu phur omin a hreom hle mai ma se thil thui tak donin a fanu nen an hmalam hun lo lakal turatan tuna inom bo san ri chu tul miawin alang si a khua atlai ma a bul atan le thuai chu anga yani ti chuan hreom le har chati chung chuan bul tan thale turin dampui chu vairama doctor zir tur chuan akalta afanun lute hnelai kum khat mi lek a han kal san chu hreom ati in alung chhinge mai atap zoi mai ma se tuna bul atan that le vat lo chuan anu fa an hmalam hun athim don si a afanu ngai tak chung chuan vairama chuan alo ni tum le ni achak em thin doctor chu azir thale ta ani dampui chu anun dai sual palna le afanu awang chuan tumru na le chelna na satak anei pha a afanu chu angai thei a englai po in angai tu areng thin ani ama ero chu nakina afanu nen andin hun tura thlirin chel taka tor atul si a ama le ama chu a in fui sau thin
a chung te le a thian te a bikin a thian nu kim mi chuan thei tok tak meu mewin an lo fui in tran an lo lak pui ve boka dampui chuan hmeichhe tan chuan pasal nei fu le nei fu lo awanga hmeichhe nun in thlak thleng thei zia te a hre chiang hle a chu wang chuan a fanu chu nakina po mania in enkol thei tura a om chu a du ber mai ani chu chuan tor chelna po anei tir na sat pha a thil zira chuan atangin a thok rim hle a beingor hle ani kumruk chung zet lunglen hre om kho har re thei har sat na tam tak le na sataka atora apal tlang hnu a meu chuan dampui chuan doctor chu aron zir chuak tanol mai le tuna chuan tleirol te a son pai tleirol te a nu thloi kha doctor alo ni ta a hlim zia le lom zia chu hriat thiam pui phak ani lo hun le kumte aliam zela tuna chuan dampui chuan doctor na po kum som chuang zet alo thok ve ta reng mai a fanu zonun moi po tuna chuan nula tia soi thei college sirlai kum som pariat vel lai alo ni to a mel a that angin anung chang po a tha hle ani ama ero chu zonun moi hian apa hi thlaka ti lo chuan ataka ala mu hau lo mai apa chanchin chu hriat chian na po anei meu lo apa chanchin anu azo chang chuan anu chuan a chang thuin apa chanchin chu a hril tam lo thin hle anin then chan po ani na ang takin a hril thadu lawa apa chuan zu a in na sat lutuk awanga in then an ni thu a soi mai thin ani zonun moin apa chanchin anu azo chang chuan apa chanchin an soilain anu om dan chu adang lama hre om ti ru na tak nei ni hian alang thina chu zonun moi chuan a hre thiama chu wang chuan anu chu apa chanchin po azot tam du bik lo ani dampui hi atleirol chu a hlim po a tleirol hmel tha le piannal ani boka doctor aron ni hnuah phei chuan akum ala tam lutuk bik lo nen mi fel tak tak le mi tha tak tak hel tu anei thei hle a doctor puizi nga ngei po be sei tu te an oma ma se thataka akom bak chu ngei zong lam hoi zong in tu ma ako ngai lo ani a fanu chu mani ke a ding thei tura siama du bera atlei rol nun dai pel ang chu a fanu chu an ron tong ve ang ti hlau hle tin chu atlei rol te tlaya anun dai sual na chuan ti sual pal le a hlo tir tel bok a hel tu te zinga chuan han biak that ve te po nei ma se ngei zong ang le pasal nei lam chu a eng to em lo ani voi khat chu dan pa ngai ang hian dampui chuan a doctor thuam nal tak mai nen uat fan huna hian uat afang le khum ma sabera tang chuan dam lo te chu an din mun te zotin a in dot te in a en phei le an din mun te chu a zot zela uat chung top khumpia tabera chuan dam lo mi pa chaw tak mai hi apuan sin laya in lukhu pam hlun hian alo oma a in lukhu thlata wang chuan a mel a hmu thei lowa tin chu dam lo chu a chaw hmelin amutui hle ni hian a hriata dampui chuan anaw te ho chu dam lo din hmun te chu a han zota nurse te chuan nizan lama ron lut admit thar ani thu an soya adin hmun po a that mel vak lo thu an soi boka dam lo khum bul thu thlenga thu mi pa pakhat chuan dampui chuan a om pui tu ani le ni lo a han zota chu pa chuan dam lo om pui tu ani thu chu doctor chu a hrila dam lo chu mu hil tui le chaw tak ani awangin a om pui tu chu dampui chuan dam lo din hun le nat dan tlang pui te an zot vela dam lo om pui tu chuan chu dam lo chu chiang kuang taka a chanchin a hriat mi lo thu a han soya chu mi hnu chuan thakhat kalta vela tanga an om na hom nun siam that na hmun ti mayang a an ron lu ve nol thu le dam sam lo sa chunga ron lut ani adat na chu an hriat thiam ve vak lo thu te apum te ero apuar na sat thu te a taksa le amit te a en na sat thu te chu doctor chu a han hrila chu te boi pui tu le ron ngei sak vak tu po anei lo thu le an ma ni homa om ten an boi pui ringot thu te a han soya dam lo bok sop sa de reng chunga ron lut ani chu wang chuan chu dam lo nen chuan ami mala in hriat na em po an la nei lo thu te chu doctor chu a han hrila chu mi hnu chuan doctor chuan anaw te hne na chuan eng emo a soya
Anaw te hna chuan test tur tul ang zong zong te damlo chu test zung zung turin a han ti a damlo dang din hmun enin a kalson le ta ngala nurse ten chu damlo chan chin an han hriata chung le khat ngei sak tu po anei lo ti an han hriat chuan damlo pa chu an khonga in an leinat ru khop mai doctor in test ngai ati le ti tura ati ang zong zong chu man hmo takin an ti ngal vat vata test ngai te an test zung zung hnu chuan chu damlo chu a thalo hle ani ti an hria a man hmo le arang thei ang bera enkol thuai thuai angai ani arang thei ang berin treatment te chu an han pe ngal zung zunga chu damlo chu a chawin chung te buai pui tu mu malpo anei si lowa nurse te chuan chu damlo chu an leina tu hle a thei to pin an enkol ngal sok soka rang tak le thei pato pa an buai pui vat vat nu chuan chu damlo po chu tlem chuan aron changkang ve ta deuh di hian a hriata reilo te hi aron meng dir dia thina ama ai chuan adin hmun chu a thada deuh ni in alang atu ka chuan uat fan hun ngaya doctor chuan uat chu aron fang le a kum ma saber atang bok chuan a in dotin damlo te chu an din hmun te a han en phei le a nimin lama damlo admit thar butna khum a han thlen chuan damlo chu sei sir deuh hian alo mu a tui taka mu hil ni mai hian alanga doctor nu in chu damlo hmel a han mu chu a phu chiang kher mai a thin chu a thawng dot mai ani ma se azui tu nurse te hriat lo tur chuan a in thunun sam sama tong chhuah dan tur mai po a hai cham hial mai chi ai ru ang reng tak chung chuan anaw te ho hne na chuan chu damlo chu nizan lam le voin lama adin hmunte enge an a han zota anaw te ho chuan an ron lu hlim ai le tuna chuan ma asona achangkang deuh thu te doctor nu chu an han sila doctor nu chuan damlo mu hil chu hre le hu phur ru tak chung chuan adara hian dim te in a han soya damlo chu aron meng dir diara amit chu muang chang hian an wai chat chata chiang deuh hlek zoka ron mengin doctor chu a han ena chu damlo pa in doctor nu a han mu chi chu damlo pa po chu a phu chiang ngei mai a meng zau ngal ko ka mak ati zia chu a om dana chuan hei rual hi ani lo rang zet main a puan sin lai chuan a in lukhup le ngal daya doctor chuan damlo in lukhup na puan chu dim te hian a han potlima ringvak lo hian rc a han ti a damlo chu angoi reng mai doctor chuan zoi te bok hian rc a han ti le a damlo chu muang chang hian aron in siam rema har sati chung chung chuan a han muzang thal dewa angoi reng mai doctor chuan tuna tak khan engtin nge iom dan te isoi theyem a han ti a damlo chuan dampui hmel po engam lo hian a om dan te chu doctor chu a han sila doctor chuan damlo din hmun chu a thalo hle ti a hria a ma se damlo chu lungai lo tur ero in a han tong thlamuana anaw te bula chuan engemaw hi a han soi zum zunga damlo dang te din hmun enin a kalson le ta a nurse te chu tlai lam dewa hian man hmo tak maiin damlo mutna chuan an ron kala nurse te chuan damlo chu ICU wa da angai thu awm pui tu pa kianga chuan an soya damlo chu ICU wa an da zui ngala ICU wa damlo an da fel hnu lok chuan doctor chu aron kal le a nula lano pang tak mel tha le hleiting tak mai hian doctor nu chu aron zui boka damlo lo ompui tupa kianga chuan chu nula mel tha tak mai chuan damlo chu alo ompui awang le alo ngei tu awanga alom tak zet thu a han sila tuna chuan ICU wa damlo chu an da to awangin ompui po angai lutuk to lo thu te soin lo chol ha dam ve to la keiman ka lo chok ve to ang che a han ti a damlo ompui tu pa chuan makhi atiril ru ang reng hle mai maktiru tak chuan ani le ni e min chok thei don chuan kan hom lama kan ho ve photange karon langai ven reng tho don nia a han ti ve a rei vak lo hnuwa chuan akal santa a doctor le nula chu ICU wa chuan an luta damlo chu a hnara te akut le ba na te a taksa khoi lai lai a emo hian eng emo hi an lo vua thup maya oxygen alo hi pa tui taka mu hil ni om hian alanga
doctor le nula chuan chu damlo chu a khum bula dingin an thlir renga nula chuan anu chu a han ku a anu poin a fanu chu alo ku aliat ve ngal vata anu oma a mai phumin nula chu a in nit fei feya apa a mu voi khatna a chu tianga chu nula in apa chu tianga a han mu chu aril ru ana in mu harsa ati hle a anu oma alu phumin a in nit thlop thlop mai ani ICU atanga an chu anu chuan zonun moi chu anu chuan apa natna le adin hun engkim chu a han sila apa chu a thalo hle ani damlo chu ICU a ninga a om nu chuan beisei lo tak mai hian aron thachak viau maya dampui tenu fa chu an lomin a en kol tu nurse te po an lom hle mai niruk ICU a om nu chuan damlo chu kebina an son thale tha hiala ma se chiang kuang tak chuan engwak ma ala shemu malchi alo ni in alang apa mutna khumbula chuan zonun moi chua a thurana apa mu hil lai chu a thlir renga abianga chuan amit tui aron luang le nge nge thina kumtam tak aliam hnu in apa chu avoi khatnan a mu ve ta ma se a mu dan chuan aril ru atina in apa chu alaina tak zet ani ngoi rengin apa mu hil chu a thlir renga chuti lai chuan apa chu aron chedewa aban de chu ronjetin aron meng deuh diara ma se ni khuwa a hrelutuk lo ni hian alanga abula chuan an om le om lo po she omin alang lo nurse te chuan thadakin damlo chu an buai puya an ngei sak hle a damlo po chu aron har ve tatial tiala aron har chian hnu chuan damlo chuan abula ngoi renga thu nula lano pangtak lo thli reng tu chu a han ena chiang deuh taka a han en chuan engma soi lovin damlo chuan le lam a hoisan le ngal daya zonun moi chuan zoite hian kapa a han ti a damlo chu le lam hoi chuan angoi renga zonun moi chuan kapa ti in a han kaunon le a damlo chuan o chaw tak chung hian kashia asin inu tleiro lai mel chia ini aron ti ta angoi zui le renga zonun moi chuan apa lungchen su ri chu a hre theya kapa I tha ti ro a han ti a damlo chuan ka tha e ka fanu min ngei tu su a han ti a le lam chu a hoi tlata alung chhia chu in sum zo ngang lo ani aron tap chuak hok hok mai ka fanu min ngai da mang che o a han ti a zonun moi chu a thau fata apa lu a chuan avadoma kapa chutin tima da che ka hmangai lutuk che asin a han ti a amit tui chu aluang zoi zoya apa oma chuan alu chu a han ngata a in hnit hlop hlopa apa po a in sum zo lo a fanu chu akua an tap dun ta zoi zoi mai zonun moi le anu le narsten thei to pa tha le uluka an en kol hu chuan zonun moi pa chuan ma son hle a adat na chu thalawin rui hlo chi sang sang alo ti na awang te chuan chle to ma se damdoi tha chitin reng ne na thei to pa an en kol hu chuan aron tha chho ta zela tuna chuan ma ni po in damdoi in chunga te chuan avei kual theya zonun moi chuan apa chu om pui chata te atanga in sonin in mungai lo ma se anin nel ton hle a achang chuan fiam thu te soin an nui dun bok boka zonun moi chuan azir lai chanchin te ni atum te apa chu asila zana te chuan mut pa in zonun moi chuan apa chu bible te achhiar saka apa chuan alo ngai thathina thani lai RC chu damdoi ina chuan om ting to a tha to hle ani ni khat chu zonun moi le apa ti chuan thil engemaw an soya zonun moi chuan apa chu anu ne na an chanchin te chu a han zot china apa chuan inu in ka chanchin a hril ngai lo che ani mo a han ti a zonun moi chuan hril ve thine ma se tam takero min hril lo ati a apa chu a thu tak hle maya apa chuan ni ipa hi ka chanchin seitla ka omlo ma inu chuan a hril du lo che ani nge yang a han ti a angoi wanga chuta engkim mai hi atira tangkhan keima thiam lo le ti dik lo vek ani a han ti a abek nei ve chun lui ve to tak mai chu a han zena thalak pakhat hi aron la chuaka a fanu chu a han en tira
zonun moi chuan thalak chu a han en wanga nui hak hian in chelo dun hle mai a han ti a apa chuan ka ro te asin alo ti a chu thalak chu dampui nen anin ton tira an len chu masak ber nia an thalak dun ani ti chuan boruak ti zang khai deuh tumin apa chuan anu nen anin ton tira an len chhuah dun masak bera an thalak dun ani thu te anin hmel hriat tan dan le an nei dan te ama zonun moi an nei laia an hlim zia te chu a han soya an pa fa chuan an nui dun hok mai chu mi hnu chuan apa chu a han ngoi le wanga hel kham lian tak engemaw tak nei ni hian a awma reitok fe a han ngai wang hnu chuan a a han thian khaka ilo piang chu inu nen chuan kan lomin kan hlim ema a han ti a thei ang to kin kan ngei tua che in kan duat che a han ti le a ti hian a soi chhun zom le ta ma se inu ne na kan in ton ma atang to in ke chu rui hlo chi sang ti in thian duk dak lo le me che pa ngai lo tak te kop ka ching thina ilo pian hnu hlok atang chuan kanun nga ya chuan ka riat le ta ani inu ne na kan in nei lai reng po chuan ngei zong dang te ka neya mu mal lo le za pui om tak mai in kanung ani ti chuan inu nen chuan ilo pian atanga rei lo te a kan in then ta a han ti a ti hian a han sei chun zom le a chung ko hor satak kan ni lem lo na in chung ko om thei ero kan ni ngai lo ma se inu ne na kan in nei ma kum ni thum atang chuan a chan riat lawin kan lo kho sa thei ta thut maya ipi le pu de khan khoi atangin nge eng tiang angin nge sum le pai an de chhuwa ka shelo chutia thok le khata kan lo om thei ta thut mai chu kan chung ko tan chuan van duana le chiat na ani taringot mai ani atu ama chu bang bi kan om lo ipi ti lo chu ini te pahnih nen ipu chen chuan khovel lama nuam tolin rui hlo nen hun kan manga inu ne na kan in then hnu loka nupui man le mual po in hlana nei leng lovin kan neya ipu po keima ang thau ani a ipi nen chuan inu ne na kan in then hnu loka an in then ve le a ipu chuan nupui dang anei zui boka kan chung kwa chu a hreomin khosak phung mu mal kan nei lo tu khat chu inu nen kan in nei ma hian inirem kimi boral thu kan hre thut maya a thian ta ina a riana alo muhlum ani zeb lawa chuan a odi ani chutiang chu kan chung ko boruak om dan ani chhota a ipu chuan nupui san a han nei hnu lok chuan ipu chu akan sarti kan thazui le ngala kan sara po thin kan sar alo ni a kan sarti kan hria ta tanga thakhat vel leka chuan min boral san vele tamaya anupui thar nen po chuan fa po nei man lawin ani chu anin lama a hole a ini ram chani ero vairam lama a om deuh chota enge ati a pasal anei enge ati po ka shelo kan chung ko din hun chu rap thak tak ani ke chu in pui ngak tu ber kalo ni ta a mei che chi sang kopin thian tenen nuam kan tola ka nei sa ka tiral zela chu kan chena a to pa phei chuan kan in le kan nei zong chu ka tirala chu mi hmang chuan nuam ka tol chhun zom zela a to pa chuan ka din hun chu heti hi alo ni ta ani omna mu malpo nei lawin ka wak rolaya tun ma a ka thian kom thin ka nei min ei pui tu te chuan min hlatin min bik pausan zota ka hrisel na alo chetial tiala a to pa chuan tuna damdoi in ka lu ma a ka omna homa hian kamang ang le beidong chu katlulu top mai ani ti in afanu chu an chanchin zong chu a han hrila alung chia chu a in su thlop zonun moi po apa thu soilai chuan a hnuk a ul trun maya a in sum bik lo an pa fa chuan anin kuwa an trap dun hlop mai chutia fanule apa in kuwa lung chetak maya an lo tra dun hlop lai chuan kebina chuan dampui chu aron luta a fanule apa a han mu chuan ani po in sei tur le tongai na om dan tur a hre lo angoi renga drip khai te chu a han en vela adin hun chu alak lo hle mai za zela ngoi reng hian eng emote a han check kuala
chuta a fanu chu ni zan lam enge in an in mu tha thayem ti in a han zota zonun moi chuan mu tha thaye kanu alom om lutuk vo in lama po har satna eng ma om lo alo ti vata dampui chuan a that chu har satna le boina deuh a om chuan engkim i hriat vek kha o tin duty room a nurse te kau mai turin an om boka damdoi ina po ni hni khat bak om angai to lo mai thei ania a han ti le a ka ho san don ri chewa enge mamo te in neem a han ti le a zonun moi chuan eng ma mo a om lowe zana le chhuna te bible te kan chiara a han ti a anui hak haka min ngei tu lutuk su kanu ngei thadawin min ho san ro a han ti zui le a dampui le ar se chu voi khat ma hi anin belawa melpo anin mello chuti chu alom ome ka ho sanang cheunga har satna om le keima po miron phone vat don nia ati a dampui chuan a fanu te pa fa chu a chhuah san ta a hemi zan hian zonun moi chuan phone alo en tui deuh hleka apa chuan zanin chu bible min chiar sak don lo em ni a han ti a zonun moi chuan a phone khoi lai chu rang takin a da nga la chiar sak don ne thil dang kalo en tui lu to ka lo mole a han ti a anui hak haka bible chu a han kewa ni zana kan chiar chin kha eng lai nge ni kha ti in apa chu a han zota apa chuan pathian in khovela hmangai em a chuti chuan a fa pamal nei chuna pe a ama chu tu po aringa piang an boran lowa chatuana nunna an nei nan khovel thiam lo chantir turin pathianin afa khovela atir lo mi zong zong ama awanga an dam theina turin atir ani zoke a han ti a zonun moi chu a phok deuh ha mai apa in chutia aron soi thei mai chu mak ati in alom kher mai apa thinlunga chuan pathianin hna a thok ni hian a hria a hlim tak zet ani phur takin bible chu a han chiar le a bible anin chiar sak zo hnu chuan an mu ve ta zan laklo laya damdoi engemo narsten an ron pe a an thang har ti lo chu tui takin boina nei lovin chu mizan po chu an mu le a tuna chuan zonun moi pa chu damdoi ina tanga chuak thei din huna alo ding ta a ma se khonge a hon ta kang le a fanu chu anei chhun ani to maya hon na tur le kho sak na tur in anei to si lo amang angdam lo thilek lek khoma atlulu droi ani a damdoi ina tang chuan chuak se khonge a kalang homa bok chuan emni alu le ang a fanu la chu anu ne na khosa anni a anu le apa la chu anin then to bok si a an din mun chu akol ok tange mai zonun moi le anu chuan zonun moi pa om zui dan tur chu an han ngei to in an han soi du na apa chu aladam kor chu thusan ma ni pa te homa han om ringot mei tur a ngei to in zonun moi chu aril ru ana in dik thei hian a hre si lowa chuti la in anu chuan leina tin khongai le ma se anin then to si a pasal ani to si lowa anina han suai ho ngot chu thil ti chi ni in angai bik si lo anril ru amang angin an boing dun nge mai ama ero chu ato pa zong ma ni pa le ma ni fa te pa wa vai ti remo homa om ti ri ngot chu ni thein a hretalawa an nu fa a an ina chuan zonun moi pa chu hruai ho ve mai tha in an hreta ani an din hun chu alai kual tlang hlom hle maya apa le zonun moi chu anin nelin anin ko mai em a chuti lain anu le apa te chu in then to an ni si a anu le pa te ero anin bengai lo in biak na om ngoi a po in biak lo dan an zong sam ve ni ber hian alanga an kho sak dan chu alak lo tlang hle mai ani ama ero chu hetia an kho sak chho ho ta ka chuan ar sia chu anun adang lam hle ti atong kama te anung chang le om dana shim chuan alanga zonun moi le apa chu anin ko mai hle a damdoi ina an omlaia ta to in zonun moi chuan apa chu bible a chiar sak reng thina ar sia po chuan ama in bible chu a chiar thina ni pathian thulam le khabu angaina in a chiar thina
dampui chu doctor ani awang chuan in lama a om tam ve lawa zonun moi le apa chu ina om tam jok an ni a anin kom na sa a apa nen chuan ti chi sang sang te an soidun thina achang le pathian thu te an soidun ang hluaya an lim dun hle thin zonun moi chu nula a lo tak mai ani boka anu le pa te chu an om dana in bengai lem lo ma se chungril taka chuan in ngei na tru na tak an nain an in ho tak tak lawa hriat na anaya anu po in aruk tak chuan apa chu angai tu aru hle ani ti po a hria ani an din hun laklo dan te chu a hriat thiam pui veka chu wang chuan anu le pa te chu in po le tir atum tlata tin zonun moi chuan anu le pa te thaja hnuaya han om ve a chung ko pa ngai taka han om ho te chu a thalhel ve ngoi ngoi chu wang chuan anu le pa te chu an in po a an in ne le theinan hun siam sak dan te a zong ru thina anu le pa nen an pathuma pon lama len chua ho te khoi huna te mo an pathuma in ti hlim na hun nei te arot ta thina an fanu an hnial hre awang chuan an pathum chuan khoi huna emote chuan an leng havin in ti hlim na hun te an nei ta fo mai zonun moi chuan anu kianga chuan damdawi ina apa a om pui laia apa thu soile hrilte anun alo man kholo awanga a in chhir thu te apa chuan anu chu a hmangai reng thu le atlei rol atle sual wang maya anu laka a om dan dik lo ati thu le a in chiar zia thu te chu anu hne na chuan a soiri le zo thina tin apa chuan pathiana po in hmu chuana tak tak anei nia a hriat thu te po anu chu a hrila apa chuan an in ton tir te a an len chu a masak ber nia an thalak dun pakhat alo la kol that khiau thu te a ro hle thu te anu chu a hrila dampui po chuan a fanu chuan a ru lang ro tin soilo ma se apa nen chuan in nei le se adu hle ti a hre thiama an fanu chuan anu le pa thlaja hnuaya chung ko pa ngai taka om tlan po achakin a thlahlel ngoi ngoi ani ti a hei bik lo arsia chu rui hlo le anun dan dik lo na wang chuan a hrisel na thlengin chle to ma se adikin dampui chuan arsia chu chungril taka hmangai na anei tlata a hmangai ma saber ani rualin a pasal ani a tuna in then to ma se ani lo chu mi pa tu ma ngai zong po ala nei lo ani a ala hmangai ru reng ani an in nei laia arsian a khosak khum dan te atong khum dan zong te chu a thin lunga la thilawin la pai ve reng ma se in chung hun khata an han khosak hawa an han chen ho le meu chuan an tlei rol lai hun te aril ruwa aron thara hun hlim om tak an man dun lai te chu amit tha aron lang uara atoi zongin alung hlui aleng thar ve hle ani chutiang bokin arsia po in dampui chu a hmangaya ma se a ta wangte a sual na awangte a dampui chunga a chet dan le khosak khum thin dan awang khan dampui laka chuan a in thiam loin a in kil toi em a biak tak ngial po a be thangam lo ani ama ero chu in chung hun khata chen ho le khosatlang tanna na chu arsia le dampui te chu in biak lo thei ani biak si lowa tin an fanu chuan an in po thei nan hun a siam sak thiam si a atu ve po chu an lung aleng thara an in po in an in nel chhosol viau tamai an tlei rol in ton tirlai ang chia khan an in po in an lo in thlahel dun le tanta an hmangai em an fanula in anu le pa te chu in nei le se an thlajar hnuaya chung ko pa ngai taka om alo chak em mai bok ti an hria a arsiala adin mun aphet laklo in khoidanga hankal na tur anei chuang si lo ti chuan hun aron kal chho hret kumchan vevel zet in khata an chen za ho hnuwa chuan dampui le arsia te chu an ti sual to te siam thata pultan that le zairelin in nei that le an lo ti ta ani kum tam tak liam hnu chuan dampui le arsia te chu anin soi thale ta a
chung ko thar an han din dun le theita tuna chung kwa an han din dun le zet hi zong kum tam tak liam ta a chung kwa an din masak ang nen kha chuan te khin chi rual ani talo Christian chung ko dik tak chung kwa an tiang hi an ni a tun ma a an tleirol te ta anin ton tir lai ang chia mai khan dampui le RC chu anin mangain anin ngai em a an fanu zo nun moi po a hlimin chung ko pa ngai taka an han om chho chu alom em mai ani pathian ni alo thlen de hian an chung kwa chuan in khomin an kal tlang dal dala anin ko ngai tlangin an chung ko bo ruak chu a hlim omin a om tak zet ani ni khat chu nu ber dampui chu a hna a akala an fanu zonun moi po koleisa akala pa ber chuan in a nga ka fiam thu hian zonun moi tanu fa chuan apa chu ompui thar fel deuh kan nei to e tuna chuan in lampo ngei tu angai to lo a thoven thlak to khop mai ti te in an nu fa chuan an pa ber chu an fiam vel thina an nui hok thin ma se he minia arsia in lo ngak chu thok le khata a tho a ha in aron buai ta thut mai le dampui chu damdo in lama om si a zonun moi po college akal hlan ani si thin om khoveng ten RC om dan an han en chuan an boy som hal zunga ma se mi ten a om dan an hriata an han buai pui meu chuan alo tlai lam ma to ani damdo in lampana ambulance an tlan pui mek lai chuan RC chu a tho a top ta pathian in khovel a mangai em a chuti chuan a fa pamal nei chun a pe a ama chu tu po aringa piang an boral lawa chatua na nun na an nei jok nan khovel thiam lo chantir turin pathianin afa khovela atir lo khovel ama awanga an dam theina turin atir ani joke he pathian thu hi RC thlan lunga chuan moi tak main a in ziaka RC pathian thu du em ani apa thlan moi le uluk taka an siama chuan zonun moi le anu chu an ding duna an in poma an trap dun homa nem zo rual hi an ni lo kum khat or anin nei that le nu chuan in rin lok na man po om ho lawin RC chuan a mangai em a fanu le dampui te chu chatuan ram apan santa ani damdo ina an om dun laya boite lalpan ka tharau mi chandam ti hi chiang takmain ka hria asin ati ri chu zonun moi benga chuan chiang takmain aron rinon tluk mai ani atop ta ole he thon thu phal taka min siar tir tu pufela puruat fela chunga thinlung takin lom thu ka soya ka channel te min lo subscribe saklo ani chuan khongai taka min lo subscribe sak turin in khongai na karon dila like le comment pek ko nga te a link share dar ko nga te thei to pa tan min lo la pui turin in khongai na thinlung takin karon ngen tak meu ani kalome